Vawiin date ni 11 February 2023 inrinni ni a hei Mualpui lampangah kan picnic dawn a ni. Kan hmuh thlan hi Mapuia a ni a, hei ti phur em a min phur a. Le hmun lai kan thleng ta e heti lampang hi new hmun lai heti lampang hi hmun lai hlui hei hi hall a nia uaile hall heta tang hian kan picnic na hmun tur hi km sarih emaw vel a ni ang a tlan vang vang dawn a ni hetah hian ka duhtu ten an lo chhuak in kan ding a he bike pawh an tawh a then le hei kan hotu te in kan thleng ta e hei hi kan finance secretary te in a ni kan hotu ten hei min lo hmuak tawh. He kan hotu lian te min lo nghak rih viau lo maw? A niang he khutah debate an nei leh a hei hi kan hotu pa ber a ni hi tikhian tunlai atangin football a pawh leh mek a ni kan hotu te hnungah hian pakhat a rawn tlan tawh leh bawk a. Hianin KM nga vel a tlan kan la ngai a ni. A sawt reng reng hle mai a. BCM Mualbuhel biakin hei sa a kan en pah a ni. Tha dawn khawp mai hian hei mistiri ten an chawl lovin an sa char char bawk a tin awmna hi tlang pawng a ni a tin hetah hian hei tah hian an inkhawm lai lawk rih a an hall ah hian thikumin ah hawn hman an tum a ni. Mualbu khua kan chhuahsan leh chiah a khianin km thum vel a ni maithei ka picnic kan picnic na hmun tur hi ka la kal bik lo va tin hei kan hotu te tana kan hmaah hian two wheeler pathum tana khutah hmasa ah pawh kan hruaitu te an tlan tawh bawk a. Tlan vang vang mai dawn a ni. Hetah hian kan picnic kan tia amaherawh chu tui hi kan duh ang zat kha a awm chiah lo deuhin kan hria a te deuh a hei kan hotu ten a thlang deuh ah hut lampangah kan ti an tia hei kan thianpa pakhat bag a theihnghilh a a let leh a kan nghak pah a ni aw khitah an lo tang khan tuikhur thlang deuh tang khan a let chho hetlai hi mualbu ram vek a ni mualbu ram vek a ni a thlangah khuah a thlangah hian hetiang kal zel hian chawngte lui a awm a tichuan dil tlang chuanin ahh khawmawi tih te mam ngengpui tlang mampui lawngtlai te kha a ni hei kan tui kha hei kan vice president in a an hai a chemaw chemin tuk set rawh tihian a fim ah tha riau mai kha khian an hai vel a ni e amaherawhchu chhakah het heti lampangah hianin ahh tui hna tha deuh mai a awm a chu chu kan pan zawk maithei bawk a tah pawh kan ti maithei bawk a hei kawngpui sir a ni a a thleng kim tawh a kan hotute pawh umm tumburai tumburai kan hmu ta e phawt in a kan en ang tumburai chhungah khuan a awm thin a chhungah khan maw e e aw aw hei a hnah tlem lo lawr hi tihian tui bik a hrisel tui viau ang le. Tumbu kan veh kha nia hei ah hei chu a khai leng a ni lova tumbu rai. Ania khaileng pakhat hetah kan hotu pa sawn a keng a thianin hei mai mai chep tawh e rawng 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 kaplong a maw he sa pawh a lian tha e hei connection an lo siam nghal a nih hi kan hotu te. Umm thim khawp mai vawiinah hianin arsa leh vawksa kan ei dawn a ni an hotute hei an tang bawk a kan hotute an tang bawk a hei vawiinah hian arsa leh vawksa ramhnuaiah min ei pui dawn a ni kan ei ho dawn a ni he buhfai ken pawh a theu neu lo khawp mai khu. Ei teuh tur a ngai ang amaherawh chu kan ei teuh anga haw lampang hian motor ke bike ke hi thep vek mai a ke haw haw tak tak ngai dawn a ni thui tak a ni thil hi kham thil tui hi a rawn luang a hei tui fim tha khawp mai hnah hnah in tin hna a khaw lut a hnah in tin mau ah pasa a dai nuam a vawt khawp mai. He hei a tui dawn hle mai vawksa a nia tin hei hmarcha nen aw thengser a nih chu thengser hetianga chawhmeh siam hi thengser kan ti maw hei bawm sa siam a ni em bawm sa siam hmanlai pi pu te atanga kan sa siam dan ni maw tualte vanglai hma tualte vanglai kha chu a la tun lai aw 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 a rim zun hri em aw ti viau ang. Mei tuai hi a lutuk tur ni lo a khu a khu hi rawn chho dam dam tur a nia. Hetah hianin chawtui tur chhuang bawk a hei mei hi a insim char char ang a ni mau khan rawn luh ber ngai nia hei hotupa in buh buhfai sil a nih hi hnah a tha hle mai hianin heti hian tui kan do a. Chuanin tihianin kan thli zel a tihianin a chu test a nih kha test. Tihian hetah hian sebel tur a sil mek bawk a rawthing rawthing ngei mai tah hian arsa an siam dawn a ni. Umm kan leh leh ang aw a fai ve dawn dawn kha tiraw a fai reng tawh in a umm tak ang ni lo chu buh fai pawh an thlak ta e viau tur a ngai ang a rim pawh a tui hle mai a khu deuh hlek kan kan hnim kan hnim mai ti hian hei aw. I chawk i chawk bawlh ho nge aw kan lu kan lu kan lu kan hiat kan hiat mai ang kan awm tut hi eng em nia suih reng mai ni hetah pakhat an suih bawk a an suih nasa lutuk hei. Kan hei hi hei tunge kha mautheia kan siam tur arsa leh tumbu leh aieng te purun te leh bakkhawr te pawh a ni tui viau ang mukbang tur a ni hi thian mau mau ah hian a thun anga thian an rawh dawn a ni. An ei thei. Mauthei eh kan vai padian ah kha hei a puak dawn tlat in ka hria khu khawlai khu ah a hmin tha tawh ngawt ang hei a lik tlat mai a tui ang chu aw umm thianin peih fel a ni ta e chawhmeh zawng zawng leh chaw a la hma bawk sia tihianin meilum kan ai ringawt hetah hian ah. Le hei kan ei dawn tan a a dek chi khat vek a ni chaw hi mi paruk ei tur tan chuanin a tam khawp mai kan ei zo thei dawn ang em aw ei thil tih la ni mai lawm ih a puar hmasa berin a chawi ang a leh pekah a chawi ang tih ila hei a bun dawn ta a ni e khai dek chi khat a bawn em mai. Thian kawng sirah kawngpui sirah kan ni dawn a ni hei mau thei ka keng bawk a hei hetah hianin vaipa den tui dawn lut chaw a awm ta e khulai dum khu ihh hruizik ah hian theu ser tinge thengser ah thengser kan ni dawn a ni hei. Lu tam tawh viau ni hei an tin dan pawh an tin ti mai. Thla lo la la zawk an ei ngai ei ve dawn a. Chawm sak lo rawh e. Ti dawn lutuk e. Khatah khan Hei hi duh leh vawksa hei a thau hei hi theu ser khatah khan hei hi hrizik rawh. Hei bel Kan ei dawn a ni ti hianin ih vawk thau te nen pulma man nen an thu dun a heta puma puia tah pu puia tho pu puia tho puma thana e tlangval ma thana ei hmiah hmiah ang aw la kan ei tan ang kan puar kan ei kham a kan hotu ten bel an nawt leh a kei phei chu ka che thei tawh lo ka kun thei tawh lo ka duh lam mar vek ta hei kan hotu te umm meihawl nen mei vap a ni em vaivut a ni lo nga tap aw tap vut a ni ang chuan aw mai ang. Kan play kan zai tir hman lo khi manin kan tawng sar sar thei. Uber ka keng a kan play hman lo kan in tawng siak a ni ringawt eh vawi chu sawi tur a tam thil hrang hrang kan sawi a a nuam kan ti khawp mai le thil kan haw kan haw dawn a ni. Tihian Chawngte lampang Chawngte lampangah kan haw mek a hei kan thiante kan hnungah an lo tlan bawk a kan vawiin chu hun kan hmang tha hle mai hetiang hun hi ka vei khat tawnna a ni a keimah ngei pawh hianin nuam ka ti a zu ka ti a ropui ka ti bawk a ina pual deuha hun hmang a ni bawk a ah ka thiante bawlpui leh sehsawhna zawng zawng te a ropui ka ti a ka lawm khawp mai kan hnungah scooty leh bike a rawn tlan bawk a hianin a rawn tlan mawng deuh hlek ni maithei le tunah hianin hmun lai leh mualbu leh hmun lai inkarah kan awm mek a he thiante pawh an lang kim ve ta e kan ei puar deuh aniang ahh a hnung ber tawttu bike saw a ke a thep vek a hepa mang eng si lo a lo tlan ve pauh pauh mai a ni maiin kawng hi a tha lem lo va a ti a kan sawp kan sawp mai a amah chu kan driver te an thiam em a kan tlu lo nuam deuh him takin kan thleng kan tlan zel a ni. A nuam hle mai vawiin chu ka tana inpe vawiin hun seng ral te an ni e. Le ti hianin new hmun lai kan awm a kan haw leh mek a ni kan thianpa pakhat chu hemi khua a ni a a tawp san a hianin ka inzir leh vek vek dawn a ni e tun tum chu hmun lai lampangah kan lawn chho ang le tihian hmun lai lampangah kan lawn chho leh a ka driver hi kuhva ei pah a a buai thlak riau. Eh hei a tum hle mai. Dawn tek tek mai ni a chho phian leh nghal a. Aw. Kan kal tur hi off road a nia hei bike pawh off muang changin tin a thui ber ania aw tlai hi aw aw kan haw pawh aaa ka chuan va kham duh ve inrah khalh an na khawp mai.